Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawrkhawm bung somnga pathumna collected by MJ Darngon. Chalzi ka le ram huai in sual thu bai remi he thu hi ka pulwe na boral ma min shilania asoyang hian tar lang mayang o kumsang kha zakwa somsari borvela thil thleng kha ni a kan khuwa hi champhai ni in a chanchin ka soitur chalzi ka tenen hian in thenom mai kan ni paro rum le huai sarjet mai ani nge a pate lam deuh ni in apum rote tanga en ngot chi ero ni haulo na tho chak me ma sa po voi doi lo kap to ni hemi kum hian kan khuwa le chevel khuwa sangalan chena sa me ma thlola ya chuakin bule balang khoi chena sa hle a chu tianga ni wang chuan chung khat pa ho te chu mani thlo ma vengin kan riak lut sup supa hemi tum hian ani chalzi ka chuan thilmak taka ton tak ni chalzi ka lo nei na hi khuwa tangin la thamang renga ram chang tha el tiang ni ma se chalzi ka chawina wat pe ya ri nai vai po nei lo shim shim ri nai vai nei ta lo chu a thlo malama phei chuan sangalan chena sa zual me ma chumi wang chuan kar to pa po holovin cholni cham tlang fo mai tlai khat thlam lama loi chho chuan a thlam kota a mel hriat ngai lo patling pakhat hi lo ding reng maya chu mel hriat lo pa chuan lukhum par hlai tha tak hi khuma a kundeo wangin a mele ro lang theilo kor fual duma haluna a sampo sei thale chalzi kana biak ma chuan chu pa jok chuan kha zika enga tinge nangma chabin he tiang ram re lutuka hiani omreng zela I hlau ve na nge tina ron zot ta chalzi ka chuan pathian ring tu ka nia engma hlau tu rom hleinem tina chang ve thuaya chu pa bok chuan alo ni mo tina changa a kun deuh zuka chalzi ka mu lai reng chuan a tham ral ta dai mai ni chu chalzi ka ham hai lutuk chu a hoi kual ruai ruaya tui khur kong hlui vaw chung lama lu thlak nga ya chuan chu pamak sak kal liam tur chi chu zuk mule a amaka ti kher mai lo na ero nei hau lo thung ngai tu azui lem lo chuan thlam chunga luta ei rong te bolin reilowa khuwa poron thim zui nga la zanrei kham nu chuan meilum ai pa in a tuk lama zuk tur mei ziela ziel khola a du to ka ziel nga nu chuan muzai rel ve ta a chutia mutatanga reilo te a chuan a thlam hnuai a mutna zon chia hian in sum deuh si za me manui ri kar kar thom hi hreta a enga ma ngai lo ti hriat tak hian a o han then khum khar khara chutianga ti vele chuan thlam hnuai nui thom po chu a re ve ngal mi mai bok ma se re ro re haulo angai te bokin nui thom chu ron rile thina chalzi ka ning ta deuh chuan thlam chuat chu han beng ri deuh popa nui thom po chu re hlen chiang hle chutia thlam hnuai lama nui thoma re nu lok chuan thlam kot kai lama mi pani in beru sar sar thom hi hrezui le nga la engen soi hriat tum chuan uluk takin angai thla a ma se an tong zoi ema wangin mu malin an thil soi eng ma hre theilo nakin dewa chuan nangma valut masala ka ron zui ve nga lang che an ti thom chu chiang takin a hreta a he tianga a thlam kot kai lama mi pa pani an phun ser ser lai hian thlam chunga chuan kal kualan omang mai hian a ri reng bokani misual tu te na moti boyen tumani ringin tho chuak hluaya thlam bang chak lama chem pui thia chu ban ngal boka chu ta le thlam kong kalama wa hoi pheinak chuan tlai lama a thlam kota ma lo be tu ngei mai chuan lu ka pui tang chuan a lo thlek ngoi mai ni chu a chem tum ken chu hum het savin engwanga minun ti boi reng ngei ni ti paina wa pan na ya ma se a ma ang bokin chu pamak sak chu a tham ral le ta dai mai ni chu thlam kong ka in hong sa ni wangina handak chuak kha chu ta thlam kot zola chuan chu pamak sak pa chu lo dingin chalzi ka chu lo en le renga thlam chunga khan kanin nai ang reng le a khati chung kha na mele ro ka mu chiang thei hau chuang lo
ka soi thiam dan ber chuan adum huam ani ber mai a mel kha a korong nge puan dumina in khu ti po ka hre thei lo ti in pamak sak tak melom dan hi soi nge atira chuan misual tuwe mo ni ring dewa ma se chu tianga amit mu lai nge tum ni zeta thamral ta ka chuan ram huai nge ni ring ve ta lau ho lo le zam ho lo hian pona chuakin ram huai pa chu wadin chila tu te nge moi ni a eng a ya nge min ti boi tei vet ni patling le patling chu kanin ma chona ni ma yang chu nang ni ram huai bol ho ho ka lau lo che u tia au chungin chalji ka chuan chu pa chu a chem pui chuan sat sok maya ama soyang hian da zom tamai la khatia thlama tanga chuaka ka wapan nai khan a thamral le mai do ne mukati mana ma se a thamral tabik lova kapan nai sau sawa engko soi set lovin adara ka sat pop maya ram huai ni ti chu hre thau mai la ka hansa che kha chuan mihring lo ni pal lawang ti rin na ka nei lian khop mai kanin nai chil angreng boka ka sat fu chiang khop maya leya chuan a thing thin noka na tua room thome mo tre thome mo engma chua lova reilo te a makdeu mai hian a ronding chuak le a in ngai tua buai map lovin ka lo sat le nga la ama ang bokin reilo te thing thin noka a ronding chuak le zela avoi thumna phei chuan anui ri huk huka kut ka thlak na chu enga ma ngai lo ti lang chiang khop mai chuta a ronding chuak le tur chu adara ni lovina dula ka sat ta thunga arila ron ba chuak khok maya ti senero chuak hau lo thung chutia dula ka sa na chu ho ve ta dew ni nge yang arak tur chung hian ninun bo ve ta a kanin sual chu ni ta der mai mani to ka thasui nei ka in ti ve viau thina malle mala in suala tu ma han lo po ka nei lo chutia minun bo chilta ka chuan hriam chelek big ni ka du lova ka chempui chu the sonin ka nek ta pop maya min nek ve ho lo ma se thashuya zong ka ne thameu lo ani leya min bo thlu topa tha top chu me win ka buan let ve a tum thum vel chu a chung lama ka tang ve o me ari ema wang le chak ema wang chuan ka koi let zo ve meu lova thome ro ke ai na chu ring zok a rum hum maya a rol lianin a thum tha ham khop mai arim po tui fashion lo arim chiat dan kha hante khin mai tur po ka shelo hialani til dang zong ai tor har ka ti chu aril uai do in ka taksa ron siwat thlur zel kha ni ka tha ero ka thla du big lova arem chandan ang zelin ka che a achang le ka ngoka achang le ka nek pa boka arem chandan ang kut ka thlak po chuan omzia tak tak nei phalo ni nge yang na tur thoma chu lo shim ani chu tiang ani wang chuan keima ka in ti chaw mai don tia in ngai tu harin buan pa ngai chuan ka buan ve ta thunga tha top chuin ke uthluk ka tuma tlom big ni chu ka tum lo na sa hle chu ta ka thanei zong som khomin ka han ke ule waka thom po ka chua ve ta hiala tle manor kang devin ka khup chu ka tom lu ta adula chuan thei to ping ka tlo ta waka ka tlo na thokhat ani nge yang sirlama chuan a leng phei dora chuta miron bo zui lovin abullo ka thingkung phena chuan a pillut zuka ka thinri malakal tluang hle ni nge yang tho chuak watin thingkung chu ka pan na ya ma se mu tu reng alo om lo angai na ka shelo tak zetani thingkung bula hian alukhum par chu ka hmu a ma se chartuma ka ban mek lain a thamral le dai mai ani doi je pa ron chuak ro mi pai ni nange a to pi han thleng lo te ang tin ka au tuara chan na ero ka dong lo boruak chu re hian a re tlok mai ani kan hoi kual vela thlam chu kan lo hlat to hle maya ka tia ganin buan na vela khan kan lo tol thui man hle to lo ni ram hoi pa ne na kanin sual na lama ka tha ka mang na sa me ma a chau po ka chaw nang yang mai thlam po pan chho pe to lovin leichara chuan ka mu thlopa tui takin ka mu hil ta sia ya chai boi tu ka nei zui to lo ani zingkara ka han than har chuan ka thlama ngei chuan ka lo om le reng to a makti na hlir hiang ka khatani ber thlam pan chho pe to lovin ram hoi pa ne na kanin sual na hmuna khan ka mu hil ngei ti ka hre chiang sia chu tianga thlama ka lo mu le ringot chu makti lo rual ani lo ani
ram huai pa chuan ka mut thil nuin thlam chunga min son lu tani ka ring ta a lau ho lo mai la ka omero anuam zan bik lo thil thalo eng mo tak ka tok palang ti lavin hemini la la hian khuwa kaloi ta dai ani khatia ka hansa khan ka thinarim ema wangin anung zong in tol zel ani ti ka she ho lova a tol na anga khan ka zui ve zel maya tlema min roi bo lo chau ti in chalji ka chuan ram huai ne nan in sual dan vel tele a lau thon chan te chu soya hemi tuma thil to na wang hian in lama cholkar khat chung vel chu om ha dam turin an ti hloma anaw chongji kan bu po ven saka chongji ka thung hi chuan thil dang lam eng ma tong ve lem lo ram huai in sual pui tu paro rum le huai sen me mai puchal ji ka hi tuna po hian ala dama kumsom kwa le paruk mi ni to in ala hri selang reng hle a pathian zara tarat po nei lem lova he athil ton chung chang hi ngai nom tak le kim chang zokin ama nge in ala soi thei vek bokani mel nei lovin min lo phar bai mars mi zo kumin sang ni som ni pani me thlai hol vela kan nu pa kan thil ton ani a he tiang thil mak ti sapialam thil hi ka voi khat ton na ni wange ami de dan dang khop maya kar khat chuang zet tur chu mutmu ka tua that thei lo pha nge ni dor bungrua semin thing tlang kil khor berber kan thleng fowa cholkar khat chung ringot po hian khotam tak kan tlo man thin driver dang chor shan lovin kan pa hian motor khal mai zela chun le zan po kan thlir sang thei meu lo tlema aizol kholhat dewa bungrua kan an sem tum phei chuan kan zan tlan ngei thin driver tam takin ram hoyan phur thu velan soi ka sheve fowa van nei thlak takin he tiang thil mak hi keini nu pa chuan kan tong ve ngai ho lova motor chian kuan lo wanga khokar kong kan ria tum te po om fowa chu tianga po chuan he tiang thil mak ti sapialam thil hi kan muin kan hrengai lova ma se kan van nei reng seng big lo po ni nge yang kumin me thla khan kan tong ve tatlat mai ani tumdang ang bok in tlai lamdar thum pel hleka bungro sem kwal turin kan nu pa in kan thok chuak le a hemi tum hian aizol mar lam khoru lian atanga pialam khuwa khan pui thlengin bungrua sem kan tumani chomhalama chuat tum kan ni nangin dorlama bungro thleng thara lo om ve bok nen duangin kan chuak ma thei talova traffic jam neu awangin kan tang rei phiana aizol kan chua san meu hi chuan dar thum le chan ve pel to muang chang lu tuk lo chak vut si lo chuan kan tlana kong siam lai ni wangin kong siam hovin min dang manang ti chu kan hlau ru le kan hlau ang nge in tui rial pel nu tui khur hlu thlen do na kong siam ho chuan min dang ta a dar kar chan ve vel zet chu kan ding le o me kong pui siam me kan ni wangin a khu e me ma man moril ruviau mai la tlan chak por ngam na chi po ni lo 0 point kan thlen meu chuan khuwa lo tlai duai to a thingpui dora te cholin kan hanin ei puar le te a thingpui dor kan chua san hi chuan u nau mel hai hun vel ani to marlam tlang dung hi kan voi khat kalna ni lova bungro sem hian kan vei wak fo thin chutia 0 point kan chua san atanga rei lo te a chuan thil mak le rap thlak tak kan tong ta van tlang bualin kan thlen chho ma deuh chuan kan malama mei chekal hi kan muta a khuat lai lam deuh to ma se exar la khomuang fal mai ani ang ti in ngai that lo na po kan nei lem lova helai van tlang bualin hi 0 point le se song in kara omani a he mei chia kan mu na mun hi se song khuwa nen chuan a in kara la tham fu maya 0 point ne ro in nai ang renga chu wang chuan 0 point mi ni tura kan ngai mai ani asam hi sang deuh wa hian a trona jampar dum ha in ke kortait lam cho chibu pol rong lam hi ha boka a ke lam chiang taka ka en lo wangin phei kho ka bun nge bun lo ti chu ka shelo kan malam patling lam som vel tura hian zoi muang hian a tlan nal mai ani kan pa chuan khuathim don roi to a tu nang huna nula ma ni cho helai huna om chu awan huai sen re uvele a ti chuak hialani mase makdeu mai hian muang chang atlan mai angalang si chu kan phak thei ta reng lo maya kan pa chuan phak tumin speed ati sang deuh ti po ka hre thei
zoi muang kan tla ni mo kan ti po hian mihring thachak na nen chuan in thlau tak ani a ma se kan in kar hlat zong chu van tlang bolin kan thleng chuan alangai reng ani chu van tlang bolin pia kong koya tlan liam lai chu chiang takin kan hmu a ma se kong koi kan va thlen ve chuan kan ma tlan mei chia chu mu tu reng alo to lova kan pa chuan motor ti ding datin avan mak vele khoya nge pen bo man le ti in kong chak le thlang lam chu mel suk suka khuwa thim chal to bok nen chiang taka thil mu po har sa to kong chak lam chu kong basam fai ve kani a kong thlang lam nim bukar vela a thu ha chol vel mai ani karin thu chu ka han soi ve a motor ti nung kan tlan chuak le ta a company na thokte in khwar na mun kan thleng trep to ti a kan malama hian van tlang bolin thlen ma kan mei chemu kong koya tlan liam atang kan mu zui tak lo ngei mai chuan kan motor chu lo phar ta wang mai ni chu ram hoi lam reng ka ngai tu na om phak lova chu tiang wang te po chu ni ma na ngai that lo na chang le lo na chang ka shelo shim ani a kut chu sang deuh hlek hian a lo phara a vei thlek deuh wangin a mele ro kan mu thei lova a in thuam dan atang chuan ama nge ro ani ti ka hre thei ani alo din na bul se ta chuan kan pa chuan motor chu ti dinga kongka po hong lem lo chuan ka dak chuaka koyakal tur ngei ni ka han ti a kanom na lam ron hoi chuang lo hian selinga tin min chang bul muta seling lam kal tur kan ni lova khoru liana bungroda tur kan nia motor veiwa katlem si a hei khuwa thim to dona helai motor chan ngot zonga fu lowang lo chuang phot la se song lama motor man tur om em mang tin chuang lu tur chuan ka han so ma kan pa po chuan kan motor lo chuang ve mai tur chuan a lo ti ve bok hetia kan in biak lai hian khuwa thim chiang to a motor headlight po kan ti eng vek to ni ka biak na min chan mai lo wang chuan a in thlasung ani ringin tiro lo lut ro in thlasung na tur om lo ti pa chuan kong ka hon ka han tuma kan pa po in motor atinung le to chutia kongka ka hong tur chiat chu aron hoita a ka tre ngal thot mai kan paum na lama ka tol phei dora karak ngal chiam mai bok kan pa chuan enge ni ta enge omzia te in min soi nok noka tong po ka tong chuak lei thei lo mi ching chungin motor malam chu ka ko ringota kan pa chuan khonge mei chia kha khoya nge kalbo man tiamin zo wangin mei chia chu om to lo ni ti ka hre thei ke hi mei chia po doi em chi ka ni a ka doi em awang hian thlasang thon thu phei chu ka ngai thlangai lo shim driver then khatin ram huayan ton thu te an phur thin thu te an soi po hian ka ngai thlak sak du ngai lova chu tiang khopa doi zep ka ni wang chuan ka thil mu kher chuan min thong tak zeta nutling puye ti lo chuan ka trap hial reng ani khatia lo hoi kha motor headlight enga mel chu lang chiang khop maya mishing mel pa nga yang hi pulo a plane to pero ni big lova muldumang deuh hian a khat veka mitle nara nei po ka shelo a maya luin bel tila chu tiang vel chu ni bering ka ria a mel mai om dan ka soi fia thiam po har sa le kan pala chuan zo na min zot seka khur dar hian tlan ro chak de bin tlan phot ro ka han ti vin thaka chu ta tlan chu maya han tuma motor chu tlan thei ta tlat lo mai le pot bet tu mang mai hian a ding chut maya chu ta thok le khata kan motor bang chu ron in beng ri pop maya tunge ti pain kan pa chu chuat tuma ma se ka lo von nget na samai kan motor bang chu voi khat dang ron beng ri le a ka om na lam kong ka tang chuan motor hnung lam chu han ena engma mu ve lo ni nge yang phun nung chungin motor chu han start le a atlan thei ta hlau maya se song kho chung kan lu ma chu voi khat ma kan in be to lo hemi tum hi kan pa speed san ber tum nin ka shebok hemi tuma kan thil ton hian min ngong rei khop maya mumang lama muzui lem lo maila kha mei che mel kha ka mitthla hian a cham thlata hetia ka mu hil tur ka mit ka han chin chia te hian ka mitthla lo lang chuai thina zan ni zet ka tlai war pha nge ni kha tiang thil ha ka tong le ang ti ka hlau ma voin thleng hian marlam tlang dunga hian kala kal le ri lova kan pa hian lo fa pakhat a hruai mai thina ni anulama kan hriat le danin he mei chemel nei lo kan mu tan na le min lo pharna lai vel hian soi neu alo nei nual maya se song lam mi te le seling lam auto rickshaw driver te phei chuan
thil ton nan lo nei nual ani ome ka voi khat ton na ni ba ka thu ziak thiam ka ni lova puai loi deuh le fel hlel deuh te po om mai thei chiang taka ka soi du ero chu he thil hi tak nge ni ti hi ni ram huai no pang bai LRF tuna kan ngai thla kho tur hi keile ka pu thil ton ani a ma se he thil kan ton lai hian ke chu no pang a mai kala ni a thil hlau om mani le ni lo po ko hre thiam lova thil dang lama ni ti ka hriat thiam mio lo wangin ka thei ngil zui le maya tu nuwa ka pu hian a soi chuak le hlawa ngai nomin ti ve ngei be sei chungin karon tar lang ve reng reng don ani chang ni palikum kha ni a ka pu hi sipai driver thina ni a patai ma eme mai omol mai mai ngai thei lo chi ni a kanin level hi abol lo man ngai me ulo sipai tanga pension nu hian ha dam taka om der der thiam hek lo le autorexo le ya kho chunga service thina heti lai hian kan khuanga po autorexo nei kha kan la tam lo eme ma ka hria su lo chuan pathum vel chau an lo om niin ka hria chu tiang vel wang te chu ni mo tlan na tura tam eme ma kho chung mai ni lo kan tlang dung kha chu an suar tluan hne viau thina ni sipai driver thin ti taka ton hriat maksak le dangdai tak tak po hi nei ve nuala keini a chung te bula ero engma soi thadu ngai lova a thil ton maksak then khat po hi a thian te ne naning kom nalma soi chu kan hriat chau ten ni hlom ama kapu hi pahuai sen tak tia soi tura ni big lova he tiang thil maksaka ton chang po hian a hlau ve thin hle thu soi thin autorexo khal nu hian bazar nu te hian an mangrim thin khop maya kho thenom lama bazar bungrulak nan ten mang thina zan tlana ngai changa tam eme ma zan tlana ngai chang hian ke tupa mi pano pangte chumin hruai tel zia thina thlamun pui tham ni lo mai la min thlamun pui ve ni miang ka ti mai tum khat chu kapu nen bok hian zan rei to lama kho then oma bungro phur turing kangkal le a mani maya kala hre deu wangin kamu hil to chumin kai hara hemi tum hian ani tuna kan soi tur thil mak tak hi kan ton tak ni thil hlen dan hre chiang zok kapu soyang hian da chuak tamai la zandar soma pel dai to ome ka chung te dang phei chun mu hil vek to a keiro boxing kala en tuya wang kala mulova mutuma ka intin to lai me khian kong kan non kika kongka ka han hon saknak chuan kan veng bazar nu alo ni reng mai in chunga lu tur ka som nu chuan chu tiang zan rei to alo kal chan te chu ka zot nga la ani poin in thlarun mel tak hian kho thenom lama abung ruwa tur om thu le zingkar thal chua man nge du thu te soin bazara hlan thlak to pania ariral palangti ka hlaw e mani tin khongai minon di la minan har satna minun hrila khongai non nge na na ka theilo wang han ti sak chu ka du big der lova ba ka passenger lunani a min ma mo lai taka han nar chu anuam ka tilo bok zana tlai to ang reng bok nen hre thua zong ka hre ve khop mai katlan sak thei tur thu le ngai tha taka in lama lova phei tur ka hril chuan alom thiam ve ngang maya lom thu soi mol mol chung min chua sana keipo ka in siam zui nga la mania kal ka hre ma wangin ka tupamu tuilai chu ka kai thova ka hruai ve ta a zan tlana ngai chang hi chuan ka hruai fo thin reng reng ani motor vei wak to turanom lo bok nen ka tlan chak angarenga kho thenom po kan lut chu ni thuak to kho mor lama hian waiting set an sa a fe ho te cholna thin ani chumi bula chuan street light an vuwa boka waiting set le kho in to ber in kara hian in pathum sak theina turvel mun ro ka oma indinga om miau lo wangin a thim thin khop mai chu waiting set bulkan thlen chuan abula chuan no pangpanga lai mai hin lo omani chu saruak vek hian an lo om le nga la kumnga kumruk borvel chau turan ni hlom ka soi mai hau lo tur chu heti hun lai hi December thatir lamani a zan lama chuan borok po hit ve war to ni chu tiang zan rei to a chu tilai mun no panglo om ringot chu thil makani to veinen saruak vekan lo om chuan a timak zual le hiang ka hria anin fiam ve ni miang ka timaya waiting set kot zola chuan an lo in koi zor zora samsei panin om ve wangin mi pa pathum le mei chia pani tura kangai
mihring pa ngai ni karin lo ema wang chuan ka hlau dewa waiting set han tlan pel po chu ka hre khop mai tin ka tupa chuan hu ve lo se ka ti hle maya ma se ma zok zok chuan apu so no panganin fiamania thom non ha box si lo wotan ti ve lo moni ti in min ko mu seu rewa ko mi su o melpo melto su malam melro ka ti nga la hetia ka ti chan chu ka tupa hian ko nge tum don ti ka hriat chian wang ani waiting set om na zon kan thlen chuan no panga te chuan ding meu hian min lo mel kar maya ram hoi no pang chun ni nge ye mihring taksang chu pu ve ma se nute le ser eng man nei lova a plane thatop mai ani kan tlan san nu thleng chuan min la thlir zui wong ani ti dar thlalanga tang chuan ka mu theya in siam chiei nemo mel mai ra phlak min mu ho lo ma se a hun le mun na zir lo wang le anom dan ni na zir lo wang po ni ma na ka tiril chu khur der maya lo na wang ka mur wai thei hialani ka tupala chuan thilom dan chu thathiam ve heklo chung no pangte chuan nu le pan nei ve lo te votan ti ve lo te min zot sek le nga la boru ka vot angreng sia kha tianga saruak ve kan lo om kha ama ka ti ve le ni nge yang bazar chu rei lo te a kan thlenga thlai bek chu lot ngal sok in ka tlan chuak le nga la kallama no pangte lo om na waiting set han tlan pel le chu ka hre to khop maya chulai huna tlai war ngot la thil ti chi ni box si lo hre chung chuan kan tlan le ta a wa nei thlak deuh hian no pangte chu mu turan lo om to ho lova waiting set kan tlan pel don chuan ka tlan chak zual khop mai ka tupa te reula chuan no pangte khan om to mi lo ti na hoi kwal zaka nunglam chu han hoi le a so ta son om le si minon bye ti chuna kut chu violet ve a aban vai chu arang taka top ngal turing ka vin tuara ka chungril hlauna in phum nen ka in sum man thlot lo ani ka vin deuh wang chu ni mo atum deuh bar le nga la in kan thleng kan in beto lo heti chin hi ka puin tu nuamin hril le dan ani a khami tuma kan no pang mu te melom dan po kha kala hre chiang ve khop mai saruakin anom ngei ti po ka hria a ma se servelan nei lo ti ero ka lo mu velem lo thung kan kholama kan let le khan waiting set ko tan lo om to lova nunglam ka hoi chuan street light eng na chun phak china hian an loading thap maya ban anon vai lap boka ram huayan niang ti rin ngai na ka shelova kho thenom no pangten min bye satya nga in ka bye let ve kha ni he tiang thil kan to na wang hian engma har sat na ka nei zui lem lova mangchhia tak ngel po ka nei zui san lova tun hnuwa ka ton ni se chuan ka puang bok khan ka hlo ve tho ka ring khomu nge ram huai bai nu tei chak chuak tun tuma hian ton hriat pathum vel zet karon da dona keima ton hriat an ni hlom lo ti ero min hriat saklom don nia midang ka tanga hriat chhon te le kanu min hril ten ni hloma ama sabera kan thenom no pangchunga thil thleng hi kan soyange champhai district chunga thingtlang kho pakhata piang le seilian kania kan khoming vel hi chutar lang kher lo mayang he ka thil soi tura hian kan thenom te nu pa karon lem lo wangin an hming le a hun lai vel po ka tar lang lo mayang e kholian tak tia soi tur kan ni lova mual sang lampang om kan ni bok nen tui har sat na khuwa tia hriat ve kan ni a thala phei chon tui kan har sa zual ma khuwa tanga kilometer khat vela hla a tui khur tui na tha angreng taka oma chu khomi puite tlan berani thal khoro lai kan tui tlan berani wangin vc le oi me tang kop chuan a chevel ram zong chu wa chereu phal lovin an hum hal veka no pang sawa ve tak ngel pon phal lo thingki phal lo ma se thing tang ro le thing ai fum khom tura tam thei ma thing lak na nai kan nei ve ani hialo me ni khat chu mi tui khur chevel thing ai la turin kan thenom te chung chun thok chua ka thenom te nu pa hian fa pa kum ngamin neya an fa pa ba kha an ui pui buangi tian ko thin chu an hruai tel bokani heng hun lai hian kan khuwa motor nei wa kan la om lova thing to lai lir siam chopang kha kan man tlang lon berani tui khur chevel ram hi khotlang hruai tu ten an hum hala wangin ango po tha ang renga
tui hna po du thu samin ala thabok thenom te nu pa chuan an fapa le an ui chu tui khur pia lam hun rem lai om tirin an ni nu pa chu thingfom turin tui khur mong lama chuan an chuk thla thunga anui hi fingang renga tumdanga po hetiang hian an lo ti fo to thin tok fang an fapa te mu phalo le an thom she phalova thing an fom khom nu chuan tuin pa tur le chol ha dam turin an fapa te om na lam chun pan chhota a ma se an han thlen chuan an fapa le anui buang chu an lo om ta reng lo mai mangang takin an zong an ko vak boka tui khur sir lam le thlang lam ten dap chu nu po in an fapa le anui chu an hu zo reng talova ring takan au po chuan chang tu reng an nei chuang lo mi che om nem jok ti taka thenom nu phei chu trap deuh pur to a nakin dewa chuan pa jok chuan an nu chu kho chung wa zual ko tur le midang wa pun tur chuan atir ho a ama in an fapa len ui chu a thei ang in lo zong chun zoma midang pun tura kalan nu jok chu a thei to pa chak le ril rumang ang min kholam panin thlan deuh hlirina ho a chu tianga kho chung ron lu ma deuh koite kan ti mun ron thlen chuan konglai takan fapa thu chunga lo trap hliam le abula anui lo bok vereng chu muta lau maya an fapa la chu kong thlang lam thlir hian lo trap warna sa maya anu mela mu rual chuan apa bula ka kaldu kuta khona chukamin kalsan dai alo ti chiama an fapa chuan thil engemaw taka to kani ringin a pom nola man mo takin kho chunga lu puita a anin po lut masalovin kanin anon lut masa a kapa lo omrem chang bok nen thenom nu chuan an thil ton te chu soi ngal zungin a pasal po an thing fom na hmuna la omreng thu te soya kapa chu in siam ngal sokin thenom pa ko tur chuan a liam ve nga la keini po kanu hovin anin lama kan phei puita ni an chanchin riain thenom khoveng te non leng lut sap hloma tilom zia an fapan han zo chian chuan apa kha thlanglam atangin ron chowa ho tong u inu ho dai to tin ka bana min kaya min kalpuita a buang hian bo vak chungin min zui zela koite kan thlen khana pa chuan kong thanga min kal san daya ka au vak pon min chang du lo reng tin thilom zia chu soita a upadeu te chuan anui buang i om talo se chuan ram huai na hruai bo dai nge yang an ti hial ani komu choi bo kan ti te po hi he tiang nen hian a inzul viau karinga upa te soyang devin ui hi om talo se chu he mitum hian thenom no pang hi bo ngei karinga nungdama kan hmu le kher po karing to lo hial ani thenom no pang hruai tu hi khomu nge ram huai ni ta ang nge thil thu mun an ni jok tuna kanu thil ton kan soi vele thung do na ama soyang in da chuak le mai la tleirol chuak hlim hlol mai chau kha kalani a chumi kum chuan then mual ram lo kan nei kumani ni khat kan fe ho chu tui khom na kan thlen chuan kan ma puka pakal hi ka zuk mu a he tui khom na hi khuwa tanga kilometer chan ve lani puka pachu dam lawon ti sia adam to ni nge yang khu a fe ve ni khu ka zuk te ang ti le kanu le pa chan na po ngai thlovin ka tlan thlanga la ma se putar chak lo ve tak tiang nen lo vakal theilo muang changa theilo va pen ve bo ni alang si chu ka pha thei ta reng lo mai ni chu kong koya liam tur chi hi ka va mule thina koi thum vel ka le nu chuan ka malama fe ho ve tho te ka pha a ha tholop lop chungin puka pakhain lo muem tia ka hanzo chuan makti taka min lo en chung hian puka pa om reng kan mulo athushima ani te chu dam lo na hle ni lom ni heng lai ron thleng pe hau lowang I musual mai ni don chu ti in min lo changa ma se kong koya kal liam tur po kha ka mungei si a ka na lama ka ha boxi ril hai takin kong sira chuan ka chung te nga pa in ka lo chol ta a buka pa po chu lo ni tak ta se engwanga chiam nge ka ni ka shelo reife ka ha nuwa ka chung te po chun lo thleng ta a ka pa bula chanchin ka han soi chuan ka pa chuan engma shilfi man lovini tlan da ni kha ti pa in puka pa chu chuak the ni to lo thu ba ka zun lek po thiar sak vek ngai ni to thu te chumin shil ta
i musual mai niang min ti chuan ka tang nangang mai ka musual ani lo ti ka chiang ve em bokani ka tanna sat em awang ka pa chuan adam lai thlai mu ni chu lo omani lova thil mak vak po ni lo min ti sakta a puka padam lai thla ka mu ti chu kei po in ka ngai dan ani makdeu main hemi tlai kho chung kan lu nu loka hian puka pachu boral zui nge kanu thil ton bok soi leila ama soyang bokin da chuak le mayang man lai pi le puten dam lo na deuh men puya zan lai pela ho chuan an thlai nan zui ho du an lo ti hi thil tak tak ani ti kan thil ton atang hian alang chiang hle o me sangka zakwa somkwa pasari kum kha ni a ka u pasalanu hi dam lo na sa takina tlak buaka rei tak enkol to hi ni a zan khat chu na zual dewa wangin ka usang puite nu pa le ke ni nu pa chu kan vakal ve a kan dam lo kan chu ni khuwa eng ma hre to lova eng tik hun po kal mai the ni wangin kan om ve renga van nei thlak de vin zan lai pel nu deuh chu na khosik te ron zia omin ni khuwa po ron hre chhole ta a kal mai tura kan ngai lai chu tianga ron that chu le wang chuan kan lom hlom khop mai ma se ma han in rengin rei tak han dai tur mela puto lova chumi zan chu la dai theyang ti chawani mai ana zual em wangin in ho san ngot thei ni bi khek lo le kanom pui ve tarenga akho sikte ron zia oma ni khwa ron hriat meu chuan zan lai pel duai to a that lama panzel ni kan hriat awangin kan ho san ve ta a anin kan chua san lai hian kholai dung chu re tha to em ma mihring veivak phei chu mu turanom to lo shim tin chum leiwa ka jing deuh chuaya thlifi ma thodeu heu nen boruak po vot angreng khop mai chutian in kan chua san atanga thui po on kalma chuan kan hnung lama zui tu kan nei tatlat mai le kal thom le khuri khar thom hi kan ria mei che o nge ni ti po kan chiang hlom le torchlight chuan hnung lam te chu kan han en vela tu mihring ma mu turanom bok si lo chutianga hnung lam kan en reng lai te po chuan makdeu mai hian ke pen thom chu hriat tura la om reng ani mei che pani te chuan kan hlo thu soi chia lo mai la kan nomero nuam lo hle ti kan mit meng le hoi hera hriat theya ka u pasal u khu ma chuan ti te u ikal sanang u ui chuang tlai mai aniang aron ti ta ka chuan nang kal vele maya ma se kan kal tan le chia tia chuan kan hnung lama tang chuan lung thilian minom vom ta ur maya usang puinen phei chuan kan tre ngal that kan pa le u khu ma chuan hnung lam chun han en fial le a engma mu tur om chuang lo ui tak ngel po mu tur om hau lo ni chu engma mu tur om chuang hek lo in lam pan chuan nang kal le ta a ka tha hi khuru der reng maya tong po ka tong ve ngam to lo chutia kan kal tan le rual deuh tho chuan kong chak le thlang lama chuan kal ve anomang mai hian a ri phei ta buan maya torchlight takan han chun chuan anim ton chet ni om tak chelai lai chau chu kan mu chhun ani mai usang puite nu pain pensan nuwa po ke pen thom le khuri khar thom chuan min la zui renga in chung kan lu don thleng in zui tu kan nei ani chuta kan han muta a kan mu fel chia tia chuan kan arte chu khoi tu nom ti hriat tak hian an ri hluta anin zap ri phur boka kan arin hi kan in sir lama om ni in bang le arin bang hi a in si deuh tho hi alani kan pa chu rang takin a thova arin lama chu na va pheya lo nai min man lak lo to bok nen ke chu pon po ka chuak ve ngam to lo kan pa po chu ron lu zui ve maya sangaran nirin thu le thi emo hliam emun om lo thu ba ka an kim vek thu chu ron soi bora kan mu fel le chia tia chuan angai tein kan arte chuan thomanon nei le ta a kan pa bok chu tho chuakin ava en fia le a hemi tum phei hi chuan arin hnuai arin thlang le sirvel te thlengina en fia sangar o manga mu lo ba ka sangar su hnu om reng engma mu lo kan paron mut le hnu ero thom dang kan thazui to lo ani atuk jing chu in rin ni ne angin lo lam hna kan chola tuk thua nei kham lama kan nu pa bokin ka u te in lama chuan kan valeng phei le a kan dam lo pitari ber chuan min lo mu rual in ngai dam min lo di la ngai dam ngai na chan tur kan she bok si lo a chan kan han zo nak chuan he tiang hian min chang tarewa
khatien chuak tur kha ka thlai na zui chewa lung thila ron vom tu cheu po kha ke ma ka ni kha in thleng ka zui ho chewa in arina lutin in arte kari krap ta ni arin chunga lal moya ron lu khan ban phena kabiru amin mulo mai mai ani kha avoi ni na po khan ban phena bok kabiru le a lal moya kal nu khan ka hove ta chawani ti in nizan lama thil thleng chu soita a makkan ti hle mai thil thlen danin ki ma soidik veka wangin dot phuat chop mai mai ni rin om chi bok si lo tin zan lama kan thil ton hi kan la soi chuak lo shim shim bokani tinamak na lera pom na ti zual le mem tu chu hei hi ni arin lai taka hian batling tuai ban rek tiat lek hi dinga chumi lo bandang renga om lo chumi phena nutling han bi ruk thei chu thilmak ti lo urwala ni lo ve chuan kan pa chuan pitari thlain min lo zui ho ni alo ring dai to a ka hlawarina wangin engma soi du lo lo ni pitari hi boral nu poina thla sang na sa ang reng khop maya an kom thlang lama ekin an nei thina a boral zan hian atu te pathum chu in thiar turin lalti ne nang kala apang ber kum sari mi mama in thiar lai chuan nunglama tang hian molina ron hol thina mizo pa ekin ani wangin abanga dab vekan mangani chu tianga ron hol fo ta ka chuan a u te chu ekin chunga lu turin han ti ve a lalti ne nga ekin bang nunglam da pong kara an pi lo thureng le mularon hol zau zau chun muta a an hlau thlabar lu tuk chu an tre teng tung mai ani heng chau lo po soi tur neu neu om nuala ma se hemi china hian du tok ri phot mai te ang ole khati zong kha ni le ri a ton hriat mak le dang dai menon thon tu te zong zong chunga thinlung takin gan lo ma ton hriat lawrkhawm ron thon du tan khan pin komena hian number kan da a chuta chuan eng tiklai po in thon thei ereng ani e